Gaza indona kal mekah Israel chuan a hmelma ber leh indona bul tantu nikum October thla a Israel beihna a mawhphurtu ber Hamas hruaitute a dah tha ta nghauh nghauh mai a. A thenah chuan Israel-in an ti nih thu an puang duh lo a, Hamas leh thurualpuiten an tih ngei a ni e an ti a. A thenah Israel-in kan dah tha tawh e an ti a. Hamas lamin engmah an sawi chhuak duh lo ve thung a. Chuvangin thiang a sawi thenkhatah hian chiang lo te pawh a awm fur mai thei a ni. Thla hmasa tawp lama Iran-a Ismail Haniyeh-a thihna kha Hamas hruaitute zinga nuna chan hnuhnung ber a la ni ta rih a. Israel hian an chetna a ni tihah hian engmah an sawi chhuak duh lo a, Iran leh Hamas lam chuan an tih ngei a ni tiin an puh a. Iran rama hmun venhim that em em mai atangin an phil chat thei kha. Iran venhimna in Israel kut a ven hneh loh zia lantirna a ni a. An intelligence agency te hman atanga intelligence lama khawvela tha ber anga chhal thin chuan an nihna an la hloh lo takzet tih lantirtu anga ngaih te a ni tel bawk. Hamas hi chi hniah an inthen tih la dik awm e. Political wing lam an awm rualin ralthuam nena che thin Qassam Brigade an awm leh bawk a. An pahnih hian inbiruk siak leh mipui phena biruk lamah chuan an champion ve ve a tih theih. Heti chung hian Israel chuan a chhui chhuak reng tho a. Tun indonaah an hruaitu nunna chan tam ber chu Israel thlawhna te chetna vang a ni. Hania Thani bawr vel, July thla vel khan ralthuam nena che thin an military wing-a an hotupa Mohammed Deif-a chu Israel thlawhna te chetna a thi niin Israel lam chuan an sawi a. Hamas lamin hei hi an pha thung a. Mohammed Deif-a hi October ni sarih-a Israel chetna-a a bul tumtute zinga mi nia chhal a ni. Israel sipai IDF te thuchhuaina tarlan danin July ni 13 khan Israel in do thlawhna te chuan Khan Younis an bei a. Hei hi intelligence te thudawn bawhzuia chetna a ni a. Hamas hruaitu Mohammed Deif-a kahhlum a ni tih kan nem nghet e an ti a. Hamas erawh chuan hemi chungchangah hian engmah an sawi lova. Kan hruaitu thi leh dam hi chu keini bak sawi thei tur kan awm lo, an ti a. Mohammed Deif-a hi Islamic University of Gaza atanga zir chhuak a nei a. Kum 1987 khan Hamas hi Intifada vawikhatna hun laiin a zawm tan a. Kum 1992 chhova Israel-a thih chila inbeihna leh a dang dang ruahman thintu a nei a. Kum 2002 atang khan Qassam Brigade hi a kaihruai tan a, sipai anga chher puitlingtu anga sawi thin a ni a. Rocket hmanga Israel beihna te, leihnuai kawng kaihhnawihah te a thawhhlawk viau bawk a ni. Israel sipai leh civil mi tan a chimawm em avangin kum 1995 atang khan Israel chuan Most Wanted list-ah a lo telh tawh a. Kum 2000 khan Palestinian Authority chuan Israel ngenna angin an man nghe nghe a, a tlan chhuak a. Israel hian umzui zelin tum riat vel tha tuma beihna a tawk tawh a, a la dam chhuak thei zel thung a. A nupui leh fate erawh an him ta lo thung. Kum 2014 khan Israel thlawhna te chetna nunna an chan a ni. Haniyeh leh Deif-a te kaihza vengtu Saleh al-Arouri leh Marwan Izwa te pawh Israel te hian tun indona kaihhnawihah vek hian an lo dah tha tawh a. Saleh hi January thla a drone hmanga Beirut-a chetna a thi a. March thla khan Marwan Issa hi an that bawk niin Israel chuan an sawi a. Isa thihna hi US chuan Israel beihpui thlakna a nih thu an sawi chhuak a. Hamas erawh chuan an nem nghet lo a, an pha hek lo bawk a ni. Saleh pawh hi Qassam Brigade din chhuaktute zinga mi a ni a. Kum 15 chhung zet Israel tanina a tan hnuah Lebanon lama khawsa a. Nikum October thla a indona a chhuah hma khan Israel Prime Minister chuan tha ah a lo vau tawh a. A thihna ah hian US a envoy hlui chuan Israel sipai leh an intelligence Shin Bet leh Mossad te chu Hamas hruaitu an philna ah hian lawmpuina a hlan hmak thung a ni. Hamas hruaitute thihna hi thil thar teh chiam erawh chu a ni lem lo a, Beirut atanga Athens te, Gaza leh Tunisia te a lo thleng tawh thin a, Israel chuan an tiah a chhal hauh lo a, mahse mithiamte chuan Israel chetna a ni tih hi an rin dan tlangpui a ni thung a. Hamas te hi Israel chuan an tana hnawk sak ber te zinga mi ni tih hriain an hruaitute a umzui nasa hle a. Kum sanghnih sawm khan Qassam Brigade-a an commander, ralthuam chawk lu leh siam chhuah lam buaipuitu Mabow-a pawh an lo phil tawh a. Hepa hian sipai pawl pakhat Unit 101 a din chhuak a, an hna ber chu Israel sipaite ruk bo a ni a. Hamas hovin an umzui ta a, Dubai-a Al Bustan Rotana Hotel-ah an that a. Police te rin danin an hrai rui a, electric an sawktir hnuah lukhamin an hup hlum ta a ni awm e. Kum 2006 ah khan PI Jahruaitu lawk pawl tak Hezbollah te nena inzawmna thuk tak nei Almazopa chu Lebanon khawpui pakhat Sidon-ah tha ni bawk a. A lirtheiah puak thei thil an kam a, a kawngkhar a hawn rualin a puak a, ka pawh chhawn lo. PIJ leh Hezbollah te chuan Israel an dem a, Israel-in a lo pha ve thung a ni. Kum 24 October thla Qassam Brigade te pa an tih mai thin. Hamas tana rocket siam chhuah lama thaw hlawk em em mai leh puak thei thil siam thiam tak mai Anan Al-Ghul-a chu kah hlum a ni bawk a. Israel intelligence ten a awmna chiang tak an hriat hnuah Israel chuan AH-65 helicopter a chhuah a, Gaza-a lirtheia a chuang lai kah hlum a ni a. Hemi kum vek hian Hamas din chhuaktu mi pasarih zinga pakhat Al-Rantisi chu helicopter hmang veka kah hlum leh a ni bawk a. Hepa hi Hamas hotupa Yassin Athani hnua an hruaitu atana an ruat a ni awm e. Thla khat bak a hruai hman ta lo a, Gaza City-ah bawk kah hlum a ni a. Yassin-a pawh hi a tawngtai tur kah hlum niin he beihpui thlak hi khatih hun laia Israel Prime Minister Ariel Sharon-a chuan a vil nghe nghe nia sawi a ni. Kum 2002 khan Salah Shehadeh-a Qassam Brigade din chhuaktu chu thlawhna hmanga kah hlum leh a ni bawk a. Firfiaka chetna Israel sipai leh civil mi zatelin hepa vang hian nun an cha niin Israel chuan an sawi a. Puak thei thil siam chhuah lama a hnar kaitu engineer an ti mai Ayas-a pawh kum 1996 January thla khan Gaza Strip-ah bawk Shin Bet lamin an that a. A phone-ah puak thei thil an kam a, a pa a biak laiin puak thei thil hi an hmet puak a ni. Tunlaia Hamas hruaitu leh rawlrala che thin ho chher chhuak tu ber zinga mi Qassam Brigade-a an commander ni thin Akela pawh kum 1993 khan an kap hlum a. He pa hi inthuam danglamin Israel sipaite lakah a che thin a. Hming lemah thlarau ti an vuahsak nghe nghe a. Kum 1993 November thla khan sipai ten a chenna in an hual a. Darkar tel an inep hnuah pu chhuah tum chu kah hlum a ni. Heti lai hian kum 1990 hma lama Israel in a phil te erawh chu Palestine tana beitu firfiak te leh PLO hruaitu te an ni tlangpui a. Kum 1988 ah khan Tunis khawpuiah Abu-a an kap hlum a, hepa an kah hlum dan chipchiar hi chu kan tarlan tawh kha. A thihnaah hian Israel chuan kum 25 chhung chu mawhphurhna a la duh lo a, mahse kap hlumtu sipai Nahum leh Fan kum 2020 khan thudik a sawi chhuak ta chauh a ni. PLO mi leh sa tho, kum 1974 a naupang 22 leh puitling pali te thihna a mawhphurtu Nazala pawh kum 1986 ah khan Mossad in a then san that a, Salame leh Boudia te hemi hmalam hian an lo phil tawh bawk a. Ani hi Munich Olympic-a firfiak a chetna a mawhphurtute niin, an thihna hi Pathian thinurna ber bu beihpui thlak kal zel a tih theih awm e. Israel hian Hamas hruaitute hi an dintir atangin a umzui deuh ngar ngar a, firfiak a che thin te a dah tha hmak hmak bawk a. Tuna a la ban phak loh chu Gaza lei hnuaia bi ruan ngaih Sinwar-a a ni ta mai awm e. Hamas hi ngaihdan leh rindan a ni a, an hruaitute that mah se chu ngaihdan leh rindan chu thah thei a ni lo an ti thin a. An hruaitute hi a tharin an rawn thlak zel a, Tun thlengin hmehmi hleih theih an la ni lo. Israel chuan an hruaitu zawng zawng chimih barh hi tuna an tum dan pakhat a ni a. Hruaitu chu a tharin rawn thlak leh rawh se, a hluite chunga thil thleng ang bawk a thleng a ni leh mai an ti a. Hamas hruaitute a umzuina hian tawpin tai erawh chu a nei thei tak tak rih chuang lo a ni ber e.